electric vang electric no ta kan na thona hai kan cement plaster mystery pani chale do na ni hai in kan plaster me hai mystery a fel em pumua na ni ya tlem chona upa ve deu nine a mele nang hi ni lo plaster a chon number 1 ani plaster thiam em a chak boka mystery hi ka zui ve je u zo to structure te chu thiam tak tak an om rolin plaster hi an ti thei vak lowa emi pumua na ero he chen plaster po hi a thiam ve a thiam mai ba ka a chak a mele nang ani lo bang chen khatin bang khatan eng lo lai te ni chu bang khat le chan ve bang ni te hi plaster hana ro fa chor tu te tan chuan that tak ani etiang ang a plaster chaki chun wang le plaster poi moi hle ni chu in lo hriat chuan ro fa te in lo som ve thi non dia kan du tok phatang bye bye la ko le ung an bye bye ve ro le